beginners department zirlai no pangfel tak tak te pathiani chibai le vek ule voinia chuan zirlai chen thumna kan zir dona ama khan pathian thil siam hrang hrang te ha kan zir to a voina chuan no pangte le midang te ti chen thumna no pangte le midang te kan zir jan dona chen thumna zirlai masaber shanti nen kanin kom chin ti kan zir dona ni voina kan zir tur chu zirlai pakwana shanti nen kanin kom chin ti ni Chan omzia kan shaim le chan chu kan chan nu te kan chan pa te kan kom chin kanin fiam pui chin games kan khel pui chin te kha kan chan te chunya khang ho kha chan chu ni ta tero chuan chan te chu kan u naw ni lo kan chen umami te kan in bul hnai mi te kha kan chan te chu anya keima ni angrwal te ponyanga keima ni ai upa te ke ni ai no pang te bo kha kan chan te ve kan nya kan chan te anni thei ve ka kan kom chin te kha chan te chu ni ti chuan chan te chu tu min pek nge in shaim pathian min pe kan ni pathian khan thil tam tak min pe chung zinga chuan chan te po min pe a pathian in mihring a siam ti kan zir to a pathian in mihring a siam khan chong thei tur te thil mu thei tur te chan te kom thei tur te khan min siama mi zong zong in chan te kan nei thei veka kan chan te chu kan du sak chin tur ania an chunga kan tha tur ania pathian chuan kan chan te nen khan hlim taka in kom chin turin min du ni ani le ma ni chewa char char nge chan te ne na in kom a hlim dewa khanwa min ti jok chan te nen chuan nuam kan tia kan hlim china tero kan nui ho china khoya dora te chen oma te kal ngai ta se chan te nen kan kal thea ma ni kal ai chuan a nuam zo ka ni tero chuwangin chan te kan nei hi alom em a pathianin keima ni min ti hlim tur in chan min pe hi alom em ani pathian hena chan te min pe ka wangin lom thu kan soi le don nia kan kom chin kan chan te ba ka khan kan chan nu te kan chan pa te ba ka khan an ma ni ni lo chan dang pathianin min pe le a chu tu nge ni in sha em le pathianin chan dang min pek le chu iswa ani iswa chu mi zong zong chan ania iswa chuan mi zong zong chan ni adua abikin no pang te hi nangma ni angkha iswa chuan angai na a adwat em a iswa chuan no pang te a haw ngai lova a khongai em chin zo ka ni chuwangin iswa hi kan chian ani ti thei hi lo tur ani a har sana kan to lai te point iswa chuan min pui du a kan chan te an cha te an thluka an chet swal te hian she kan lo ti china tiro iswa chuan kan cha te khan she lo ti ve china chuwangin kan chian chape ni adu a iswa kha kan chian ani ti thei hi lo tur ani mana khan khovela hian iswa po kha ve china cheng ve china iswa lai khan ve khat chu Jerusalem nu te khan an fa te khan no pangte te nang mani ang chi kha iswa he na khan an lo shwaya iswa khan mu ve le alom em a no pang te ka he na han kal tir ula alo ti ngalani iswa chuan no pangte bula khanwa ma ti em a chuwangin abula no pangte an local khan alo kwa a an lu chunga kutang hatamal alo somani mala som chan chu enga tinge kan ti chuan no pangte kha shisel turte hlim turte infiam thei turte khan iswa khan adu a iswa khan no pangte kha adu sak em a anta na chatur adu awangin mala lo somani iswa kan chan mi zong zong chan iswa pon ama chan ke ni te nang ni te iswa chu mi zong zong chan ani ti kan she to a mi zong zong chan chuan a chan te tan thil tha adu ti po kan she to a chan te chunga chuan that chwa tur ani a chan pui an ngai huna kan jan pui tur ani a thil thalo an ti lo chuan chan te kan hau mut tur ani lawa iswa ti dan angin kan chan te kan hmangai tur ani a kan duat em anga kan kom ngai em tur ani khati zong kha voina kan zir thei te chu alo ni le ta a kan zir lai te kha kan she chiang em thuvon kan chiaranga chumi zo na kanin zo tang o thuvon
thu phing te bung som pasari chang som pasari thu phing te bung som pasari chang som pasari chian chuan englai po in apmangai renga zona ganin zo done inin ringem zona pakhat na chian te nen chata ke income dial turani em chian te nen chuan chata ka income turanya in haulo turanya in ti bailo turanya tro nani chu Christian no pangin ya in chian te in ti bailo ang tro ani chuan zona pahni na kanin zot le ang chian kum hi nuam in ti em anuam ani tro chian te nen chuan ti tur atam sia tro zona pathum na chian te hi tu min pe nge le pathian min pe kani chian te chu pathian min pe kani theng hi lo tur ani le ke ma ni chian ni lo no pang zong zong in chian dang kan nei le kha pathian in chian dang min pe kha tu nge le iswa Krista kha pathian in chian ata min pe le a kan bul na ya kan chian te kom turan lo pon iswa kan nei reng mi zong zong chian iswa kan nei reng ti kha theng hi lo tur ni khati han kan zir lai te chu kan lo zir zo le ta a kan zir lai te lo theng hi lo wila chol ni lia zir lai dang nen kan lo let le anga kan in hmu le chau don nia